Guys, video tharnai karon leleta tun tuma kan thir how to hi urban legend the black eye tyrant ti how chung chang kan thir how bele thung do na ni kum sang kha zakwa som nga thau bor vela tang kha no pang kum nga tang kum so paru bor vel niari te hi zanla ya na tur jong in mi kong ka te kikin mi kar tu ber te kikin an kal kwal china he mi te hi an lan dan an dang lam em a an vun rong te chu adang sur maya chuan black eye tyrant ti chan tak chu mit mutum tang mek an nei bang hi ani mishing te pa ngai angin mit no te hin nei velawa adum tang vek top mai ani an thom no chet pheng phung in bela tang te an lan dan atang rimot te heng no pang te hi an dang lam em mai ani chuan mi sang sang in heng black eye tyrant te an ton da chung chang hi an soi hian ai nam tang thom em maya mi kong ka emo motor tu ber te emo kikin tran puina an dil mai zela ni heng no pang te hi mak tak main phalna tel lo mi thunga emo mi lir thei mi motor a emo te an lut thei lo ani an lu nge thei nan na satakin an dil thina an tur lui thin ani en ti khong ai tha thiam em a mi te an ne nge thei na an bei thin ani chuan heng black eye tyrant te chung chang hi man lai thon thu mai mai ni angen lo soi thina ma se thon thu in than chon mai mai ani lo ti chu kum sang kha zakwa sum kwa paruka Texas USA Prime Bethel Hilton atang hian Asia chian hle ani zan kha chu Prime Bethel gas station a om lai chuan a car tu ver kikri Asia a han en chuan mi pano pang pahnih kum som atanga kum som pali in car borbel hi apmuwa an thum thoin bel le an om dan bel en atang rongot chuan Brian hian thil dang lam tak om ni in a hre hala lo thon nai na khat ngala ni ma se kut do poisa deal tour emoti in no pang te biak thei tur chuan a kar tu ber chu a han phong dewa bi pano pang te chuan an ina an poisa thei ngil la tura tha turin an dila ma se an kum ngai tuin an o te a thum lian em maya Brian hian na satakin lo thon na anei ngal ani hei hian Brian a hril ati hei hle a mak ti nai na khat ngala chan ngai na po a hre lo ani ma se no pang te chuan por tak main am motora lu chu an dil lui te tata thil dik lo omni angin angaya atlan santa ani chuan he thil Brian an aton chung chang internet lama po sa mi te ngai ben a hloa mi te hrial a hloa media lampang point a thil ton chung chang hi an zot sianga an koma chu ta soi da chuan Brian a hian an mit mu adum thang vek ni na soya chuan an in chei dan te amak sak thu le no pang dang te aya an dang lam na tam tak a mu ni ang in a soya ni chuan he chang ni lawa black eye tyrant ho ton chung chang experience tam tak hi mi te pon an post na san soi na sa a ma se chung zinga lar tak pakhat chu karon tar lam belenga kum thum kal ta bel khan USA state pakhat Vermont tia chuan nu pa pakhat hian zandar ni vela hian an kong ka kikri an shia a chuan kong ka honga an ba en chuan no pang pahni mi pale me chia kum riat borvel lo thon mel em vot ti mel em hian an ina chol hadam an lo dila chuan chu no pang pahni khong ai thak deuh an hmu chuan an ina chol hadam chu an phal saka an lu tir ta a pasal chuan no pang da chu an nu le an pa om na azoda nuai lam pang en tlat chungin no pang da chuan an lo thlen bat tur thu an soya anu pui chuan an zo te kol lai pali ileng te bulang ngam pa em mai chu an bi ru tatat ni in Asia sitting room lam han pan phei chuan a pasal ludom lai chu amua engi thil thleng tia azo chuan anuam samwak lo ni angin a soi maya chuan no pang te thil in tur pe tura aba kun hiam chuan am min mudum bek chu amua lo thon nai na khat ngal ani chutia law mel an hu chuan rang tak mai no pang te chuan barum kan an dir ngala chu nu chuan a ko muwa baruma an kal lain a pasal chuan a thil mu chung chang chu a hril vele a ani po chuan an min mudum thang bek a mu chung chang a soi ani chutia anin biak lai tak chuan a pasal nar chu aron thing hal zoi maya chuti lai tak chuan current po chu aron thing hal vek ani anu pui barum lampana akal lai chuan akonga no pang pahni te chuan lo dinga kong ka pui lampanin kan chung te an ron thleng to an tia an chuak ngal ani chu nu chuan a han en zui chuan mi pasang zet mai le mai chapaka thian no pang te chuan ron lam ni angin a mu ani chuan chuti an kaliam hu chuan rei lo te a chuan current po chuan ron om bele me ani he thil thlen hu atang hian thil mak tam tak an ina hian a thleng zong hala an zo te kol lai po an lo thi pai beka a pasal nar thi po a top theilawa thi char chara anin entir chuan mak deuh main skin cancer alo nei ani he nu ina soida chuan a pasal hi a ma chuan hrisil tak mai
ดำแล้วนั่นเลยที่ยังเวลโอในง่ายเรานาร์โพทีง่ายไม่เราอันนี้มาเสียเฮงที่หลังตัวนักเรียนที่คันสกินแคนเซอร์แต่ค่ะมักเด็กไม่น่าเราไปที่หัวชัวอันนี้ตาเนี่ยเฮงโนปังจะมักดังลำเลยนะจูมิตาอินฟูตัวตะจวนที่เราตักมังเทียเตมโอสกินแคนเซอร์นัดจะช่างดำแล้วนะอันที่อันนี้ชุนจมหาเลยละนี่จวนอันที่พักเงี้ยชีนั่นนี่ตัวป่าเฮนูสวยดันที่อันข้างโนปังปฏิเตขาจานะอันนี้นะอันเคนตีร์อันเราสวมลุดค่ะอันที่สวาเลียนเบอร์นี่อันนี้นะสวยเงี้ยอันนี้จวนเฮงทิลปฏิตนเตเดนเซนที่อันฟิล์มด็อกิเมนทรีโพสเซียมันนี่The Black Eye Children ที่สร้างที่สมปะขดาขันเสียมาแล้วนี่ส่วนสร้างที่เลสมปังอาโปคัน Black Eye Children Let Me In ที่โปคันเสียมาแล้วนี่ตัวอันนี้อัตราเลอร์ที่ที่นี่ละ What's up, guys? We need to use your phone. The stories all started in 1937 when 3 boys went missing. It had never been opened. Did you hear that? I heard a knock at the door, and for a moment, I'm like, who the But down here that would show up to your house with a hood and black eyes and knock on your door and ask, can they come in? And you look down and you realize this kid's eyes is all black. This voice made the hairs on the back of my neck stand up. I was startled and scared to death of this little child. Possessed as humans. He was called Satan. Hello? Anybody down here? When we come to see the teddy bear are here to play. If you don't come play with us, then we will kill you. ส่วนเฮวิดีโอก่อนที่เล่นตัวนิวส์รีพอร์ตปักขัดมัวนี่นิวส์รีพอร์เตอร์การอุบัติเหตุอันนี้นำมัวนี่ส่วนเฮนิวส์รีพอร์เตอร์หัวแบ็กกราวน์อาทิตย์มักตักไม่เบลกอาชีพนี่อมตักหิมมัวนี่ไอ้มักดังได้มันนี่เราเอ็นชินเดียวngay dan black eye children te hian omin in ringem lo comment la ka hra cha ka ngay dan chuan tiang tung chang hi ti zel tur min du em chuan ka video te thain tiang hu no min ti zong ani chuan khong in lo subscribe de ula lo like bo ula chuan next video kan hole thodon ya bye guys